beginner department Zirlai zong te chi bevek ule vinya hian Zirlai poimo deuh mai kan zir dona mun deuhin kan ngai thladona o vinya kan Zirlai tur hi Zirlai somna Zirtirtuten thil min zirtir thin te kan zir dona nia amasa in Sunday school kan Zirtirtuten ming sia kan omem kan Zirtirtuten ming kan shi cheu ome ani le Sunday school a chan enge kan ti chin Sunday school a chuan pathian thu kan zir thin ani venia poi han Zirlai poi mo deuh mai kan zir dona ngun takin kan ngai thlang ani kina to pa zona te kan in zot le don nia o arte vokte uite zote te in mu to chinem kan mu to chinang tero kan vain an lo pian chhuah hianin an ni chu nute hnek dan te kal dan te zirtir an ngai lo ni mo an ma ni in an she sa veka nute hnek dan tur te kal dan te kha an lo thiam veka wan loin an ma ni po in an lo kal thin mo chu ei dan te tikhan an lo thiam ngal thin ani tero an fing in ti an fing em a keini ani le no sen mu to in omem no sen in mu vek to ang tero no sen te chu keini po kan no kan vain no sen kan ni lai chuanin keima ni in kan kal theilawa kan nu le pa ten kal dan te min zirtira chu e dan tur te min zirtira chuanin cho te min pe chin tiro kan no sen lai chuan tikhan kan nu le pa te tel lavin kan theilawa kan nu te min pe a min enkol china tikhanin I kan lo chang liana kor hak dan turte kal dan turte chu e dan turte min zirtira tikhanin keimani emishing te chu zirtir kan ngai china ni mo chu wang chuan kan nu le pa te hi kan zirtir tu masaber tu ra pathian min pe kan ni mo chu wang chuan an thu kan oyanga kan nu le pa te kan za em turani chuti chuanin kan nu le pa te hi tu min pe nge in sha kan nu le pa te hi pathian min pe kan ni mo chuanin Sunday school kan zirtir tu te Sunday school kan zirtir tu ten pathian thu te min shil china pathian thu te min zirtir china ni mo an ni te po hi pathian min pek an nia chuanin ni tin sikula kan zirtir tu ten thil min zirtir thil tam tak min zirtir china kan lo fin zwa so na turin an thiam na te mang khan te mat takin thil min zirtir china an ni po hi pathian min pek an ni mo kan zirtir tu te hi pathian min pek an ni a an vain an thu kan oi em chin tur ani mo chuanin I khovela hianin zirtir tu ro pui tak thiam tak an oma mitam tak chuan an ma ni ang ni kha kan chak ve vek tiro zirtir tu thiam tak le thatak ni chu kan chak ve vek tiro chung mi te aya zirtir tu ro pui le chazok ka shilang cheu o chu tu nge injin le zirtir tu ro pui le chabber chu iswa ani mo iswa chuanin thu a soi thiam em ami a zirtir thiam em ani mo a zirtir ngai thlatur te a thu soi ngai thlatur te khan mi tam takamun shang chang khan an ron kal khom chin ani mo chani chu ei lo te thil ei lo chak de khan I swa thu soi ngai thlatur khan an ron kal khom chin ani mo chuanin I swa chuanin a zirtira thu a soi chuanin a thu ngai thlatu te chu ama thu oi turin a zirtir chin ani mo chuanin I swa thu oi chu le ama thu oi tu te le pathian thu oi tu chu vanrama an kal nge don ani chu wan chanin ke ni te po I swa thu kan oyanga vanrama kal ve kan du ang tiro vanrama kal kan du ve vek nge anga chu wang chuanin I vanrama kan kal du chuan I swa thu kan oyanga a thu zirtir te ti tura ti te kan ti anga kan nu le pa te thu te kan zirtir tu te thu te kan oyanga chuanin kan lo fing sot anga kan lo fel sot bok anga kan len huna po I swa anga zirtir tu cha kan lo ni ve vek don ani mo ati zong kha kan Zirlai ani a thu von hi Psalm number za som pakwa chang som pani I thu ruat te chu mi zirtir rang che ati kha khami kha kan thu von ani a tu na zona te kan in zo tanga zona ngun dewin in lo ngai thla anga I chang thei vek turin
mun devin zona te in lo ngai thadon ya o zona pakhat na a hianin ashana zirtir ve lo tura pathianin a engol te kha engtingele ashana zirtir ve lo tura pathianin engol te kha engtingele insha em ashana zirtir ngai ve lo tura pathianin a engol te chu uite zo te arte vok te khamo zirtir ve an ngai lo an ni chu kan soi to kha an lo pian chho achangin kaldan te choi dan te nute nek dan te kha an lo thiam ngal ani mo an ni chu zirtir an ngai ve lo ani chuanin zona pahnih na tuten nge zirtir tu mamo kha ti kha nya tuten nge zirtir tu mamo le mishingin zirtir kan mamo o no sen kan ti kha no sen te chu an lo pian chho achangin nute nek dan te an thiam lawa kal dan te an thiam lawa choi dan te an thiam lawa ti khan zirtir an mamo chen ani mo zona pathum na zirtir tu ro pui ber kha tunge insha em zirtir tu ro pui ber kha ro pui deuh mai ro pui ber ka soi kha athu soi ngai thla mi tam tak local khom chin kha iswa ani mo zirtir tu ro pui ber le thiam ber chu iswa ani o chuan zona to ber hi zirtir tu te hi tu min pek nge le hei poi kan soi to a kan zirtir tu te kha Sunday school a kan zirtir tu te choi dan te kal dan te min zirtir tu te kan nu le pa te le ni tin school a kan zirtir tu te kha tiang zirtir tu zong kha pathia min pek vek ani o kha ti zong kha buin ni kan Zirlai ani